Vawiin March ni 13 2026 zirtawmni chapchar kut a ni. Kohhran pavalai pawl ten hmun phih kan kek a hei Thriak ramah kawng dung velah te lui dungah te kan va kek dawn ni. Pu Zuala kek mek a hei a then chhak lampang ah an awm a khi lamah a then lui dung lampang ah an chhuk thla tawh bawk a helai hian Purin khum a a rawn mal thla ngauh ngauh a kawng sir vel ami kawng dungah keh sa te an dah tawh a khitah hian Pu Ramchhana a awm bawk a. A chhakah khian Pu Jeff a awm bawk ang e Pu Rin chau teh em? He tlangval a la nia tlangval Pu Rina hei U Ramchhan pawh he malh malh mai umm dawk thal tuk kha tah hian Pu Jeff an a lo tel bawk a a thenin vawng an bawl a ka insem darh nasa a ni phiah pui te phiah fang te a ni tlangpui tuna kan keh hrih hi chu lui dungah hian phiah thir awm tura kan ngai a ni lui kan thleng thla a hei tui ri vang hnar a ni pu biasa pawh chau tawh ngawt ang chuan hei tui a lo awm a khulai khuan rawng an bawl a upa zawn ten rawng an lo bawl a e kan hmeh tur khu tikhuan a hriat mai sangha tin. Pali in tlar thut mai a dal leh sangha te nih hmel hle mai Pu Zuia ania he lamah hianin hmun piah helai lui dung ami alo awm buk lui bawk a khu khu Pu Zuala ania tichuan tah khuan Pu Arjuna leh Pu Ramchhana helaiah hianin Pu Masanga khulai khuan Pu Rina a rawn inpu bawr lak lak a khu. A lui dung ami ke a ke a chak tawh bawk a min kalsan daih a hu rawn pu chho lak lak mai nuam a tih hmel khawp mai chu kan chhakah hian pu JK a a awm a saw a kar saw a ri sat sat mai saw dak voh voh a bul vel ami saw sen chak mai a i dawm khawp mai saw tichuan he lamah hianin. Pu Jeff a kan cake ho ringawm ka ti Pu Jeff a pawh hi lo awm tha daih tawh a nih hi pu lak lak mai hi e khai tha e lui dung vel hi chu tlem a awm tura kha ngaih kha a ni a khua hi dur khawp mai a hei chaw khan han fak phawt ang a lui dung vel hi a tamna lai a ni bawk si kan cake hman ang em aw. Then in sei ril te an lo buaipui a hei an ril a tram lo niang then chu tah hian dal leh sangha ṭin tam mai si a helaiah hian kan chairman Pu Liansangpuia helaiah hian a awm bawk a Pu J K a Pu Masanga nen e Pu eng chaw keng na nge ka pai teuhin ka hria. Pu Rina pawh hei ipte pui sen a theihnghilh tawh lo ve. A nuam duai duai khawp mai kan chawlhna hi. Kan rawngbawltu pa chuan a a thenin ei zo tawh a then a rawn thleng ve deuh chauh bawk a khi Pu Masanga pawh khi. Youtuber a tang nge mawni le khi lo la leh tan tawh a he khai kan puar a a hang tham khawp mai dal kg hnih vawiinah hian mi 14 hnatlang kan ni a kan keh lai vel te duh angin a lak hleih theih lo va chhan chu thahnem ngaih hi a na ve sia hei upa rawng pawh. A sul hnu an en fel leh vel a ni tun hmain vawikhat lai hian a kal tawh a chawhnu lampangah han bun leh zuai kan rilru sia hei hi a indelh thuah thip ang reng a phiah sawm ngai vel bawr chu nih kan ring tawh ngei a kawng dungah kan dah nual tawh a zah nge kan keh hriat thiam a har dawn khawp mai khuala chu dur phian mai si a helai hian Pu Muanthang pawh dam kawr chungin a rawn hna tlang ve thei a ni dam kawr lo awm hle mai chawhnu lampangah an bung leh a hei lui kam velah khi a kar khi puti chaw leh Pu Enga a lang zeuh zeuh mai a hraw lutuk lova helai vel hi chu amaherawh chu a awm awm chhun hi dawk tha a helai hian hei. Pu Thangchhunga e piah pawh saw awm a nih saw a lui rah leh lamah chung van rial a lo rum bawk a ih khaih a pu ti chaw va tha ve tur aw saw saw chulai mi tak saw keh tlak hlawm dawn a nih saw chulai vel mi saw helai hi hei hei a hraw lo a amaherawh chu dawk tha a nih hi helai hian an keh sa. Umm kan pui leh zung zung ang a helai hi sumchhuih atanga lui lo chhuak a ni a a kang vek lai hi chu kang vek a ni hi sumchhuih atanga lui lo chhuak hi chu. Ruahin min bum ro a hei thlamah kan tlan lut ta tawp mai thlam a lo awm a lo awm remchang hlauh a thlamah hei a then chu khawiah nge kan tlan bo zawh te pawh kan hre lo thlamah hian kan kim lo helai thlamah hian thlam neitute an ni fel khawp mai ruah chu cherh cherh a tam lo va tam chu marawh chu do a nuam lem lo va. Kan haw tawh dawn a hei pick up a tlan chho tawh a a hmun phiah tih chiah kan hloh vangin a hnungah kan chuang ngam lo va keiin kan kal chho phawt ang a a leng tawk an chuang a tichuanin a bak hi min rawn lam leh dawn a ni ruah surah boruak a ti nuam khawp mai a dai nuam keiin muangchang te hian kan chho fang a. Bike a keng tla khi tak a ta tih pawh chumi ni vang chuan keiin ka chhoh ve phawt a ngai ni. Ruah suh hnu chuan kan bung ta lova a kan la hnem tawk tawh lawm le an ti ni kan hruaitu ten kan duh ah min chin tawk a nei na kan tia kan duh am tuk chuan tha lo vek ang ti ni e boruak a nuam khawp mai engzah nge kan keh pawh na hmuh theih loh kinah kawngpuiah en kan tum dawn ni. Khi leh hian a hmaah khian kan advisor leh pu J K a an lo han kal hmasa tawh bawk a min lo nghak a kal chho bak bak ang aw kal chho bek bek. Kan thleng chho tawh a then hei kan hmun piah keh tah hian kan dah hrui a a then motor in a zu lam leh mek bawk a fing zat nge ni ang aw he lampangah hian a awm bawk a hei awm ve nual mai khuai min bum ro lo se chuan hei ai chuan kan cake hnem ngeiin a rinawm a chawhnu lampang kan bung hman lem lo va. Chuti chung chuan cake hnem khawp mai hei heng lampangah hian a awm bawk a kan han pho dar anga phiah zat awm vel chu hriat mai ang e vawt an ti nge tah hian hmeichhe awm tum a ni maw a pu muan thang a hmeichhe a lo tum a helaiah hian pu pa zawn ten ah khuan lo chuan a ni kan kalna hlui lampang an lo en thla a nih hi hei khu lampang khuan kan kal a. Mahse khua zing chuai mai kan hmu lei thei lo a ni kan kalna lampang kan thiante an lo nghak mek a ni e tunah chuan an rawn thleng ve chiah a hei ah an hnung tip ho an rawn thleng ve leh chiah a hei a vawt ang reng khawp mai a thi tho a pick up hnungah te an rawn chuang si a hei thenin mi an lo chhem a leh hian Vote ve tlat vawiin chu. Lum lutuk lo a ni. Marawh chu haw mai ka hma bak tawh a bak chu motor ah ka indaih vek tawh a. Motor ah chuan ka indaih vek tawh a ni. Haw lampang kan tin tuah ta. Motor paliin vawiinah hian kan kal a, Pu Muanthanga an kal hmasa ber a, Pu Jeff an a zui dawn nge aw Pu Ramchhan an a zui dawn. Muangchangin kan haw phei tawh dawn a ni. Biakin lampangah te ka inhmu chhunzawm leh tur a ngai la, kan pho darh hunah kan pho darh ngam ang em aw? Eng angin nge, engzat nge kan en dik leh dawn nia aw? Pick up in an phur vauh vauh ta, a hnungah hian Pu Ramchhana ni em aw tlan hi. A hnuah kan zui ve nge. Dar nga leh a chan ve a rik meuh chuan kan veng kan thleng leh ta. Biakin choka mi sawm pakua in kan inchhiar a nih chu thingpui kan in dawn a hei khaw vawt bawk a tui tur a ngai ang thingpui. Biakin choka hei eee chhungten phone nghal sup sup a nih hmel a eee upa zawla pawh hei sawhmeh siam tui pa a nih hi. Chuan kan hmun phiah hi kei pawh ka lo en an rawn lawt lai ka lo hmu hman lo a thingpui lo lum sak kha ka duh vangin kan hmu hman chiah lo va Pu Jeff-a pawh hei kan treasurer khawiah nge Pu Jeff kan dah hmun phiah inhnuaiah eh inhnuaiah biakin sak lai hnuaiah hian an dah a ni hetah upa Rome-a pawh dah zo tawh nen hei kan chairman an rawn chho va. Hetah Pu Masanga pawh a rawn chho a eh rin aiin tam an tia Pu Muanthanga pawh Pu Zuia eh Pu Zuala leh kan advisor leh Pu Neihtlunga umm a tel a lian a tiraw umm a tel a lian a tel sawmsarih vel an tia tel za chuang ah phiah za chuang fe chu a ni dawn a nih chu. Tel sawmsarih vel a nih chuan kan siam ang phei chuanin phiah zahnih dawnah chuan kan chhuah thei ang a kan ti kang rilru ka nih chu ka rilru in ka ngaihtuahna in a thim deuh hlek a nih hi tawh a khan class light kan on lawk a tlai deuh tawh a ta kan dan chhan chu ruah a sur avangin khual dur avangin. A chungah kan dah hrih ngam lova biakin chung kan ri lai chu kan pho mek chu kan tia tam khawp mai kan tum ang phei chuanin cake ila chuan kan tel pang ang hi chu tuna kan tel ang hi chu tel zah chu kan la hman ngei dawn a ni amaherawhchu khuain min bum ro avangin kan la thei ta lova he tel sawmsarih a tam khawp mai a lawmawm e Pathian kaihhruaina in. Kan han ti hlawhtling thei a, kan thurel te hun tha min petu Pathian fakawm hle mai a, motor te lirthei ten kan kal a, chu mai bakah kan ei leh in te inhliamna lakah te engkim mah Pathian min hruai a, hmun phiah tam deuh mai, thahnem deuh mai min keh tir bawk a, Pathian a tha a ni. Current a lo awm lo chiah nih hi thup thup mai in thim hlawm hle mai eh aw awm leh chiah chawi nia buhfai kan pai tho sia tiraw tah hian kan chawhmeh kan siam leh dawn leh upa chuan hei sangha ṭin a siam tui riau mai a tui riau mai a e a nuam e. Thingpui kha a la awm ang a duh tan chuan la awm. Hian a nuam e kan ko kim hle mai aw tikhan vawiin a kan hnatlang chu kan duh tawk dawn mai ang a. A tlang zawng zawng chungah pawh tute pawn lawm thu an sawi tak meuh meuh a ni. Nuam hle mai. An hlim hlawm hle mai hei. Aw an la titi lawk. Chhum zing kha chu ni e hmuh har ve khawp mai. Haw kawngah chhum a zing nasa lutuk a mau buang tih vel bawrah a zing nasa a lai phei velah review an nei ni ber hei a tlan chak thei lova kawng a hmuh thui thei lova an review a nih hi thingpui in paih maw vawiin March ni 13 chapchar kut a ni e. Zavaiin hun hman nuam vek ule.